sanin hian anu ti buai zuai ka tuma hari don lawa in lo thlir theuh dawn nia tuna hian i in ka hel lok dawna ka chu thla ka lu chuan a hriat dawna chuwangah chuan hei ka ko mai anga lu dawn ni em cây tên anh em cây em Nu! Nu ei, in lega nei! In lega nei! em cây tên anh em An ma du che! em cây tên anh em